lo clear thin tu tele subscriber te chunga ngen du kan ya khongai takin ngen na te min ti hlot lin sak kangen tu chewani hun atlem to sia hun amor to sia kan pathian thuina soyangin an beng te zata wangin thon thulama an penga an mi chak zong ruai boina nomang ti hun kha thleng to a thutak an ngai thlak peilo hun alo thlengang ti hun kha kan mang me kania khongai takin pathian thutak anun na cho la hrelote le angai na hrelote pathian thu chiar thiam lote le chiar theilote nena e thu hi khongai takin lo hriat tir vela lo ngai thlak tir la lo ser ve zel turin kangen du chewa rong bol na konga itang ho zel teng u ti kha kan ngen duin kan cha du lom lom chewani tuna phei chuan pathian thutak emoti in mi tongkam thiama an thu soite pathian thutak bol bol an tam to a an chiar thiam lo le an hriat thiam lo wangte ania an chiar thei lo wangte nia hoi takin chungmi te chu pathian thutak an hriat thei na konga ilo pui ve ram don nia hoi takin lo ser ve ram zel don nia Daniela bung khat Daniela le athian te chanchin lal Nebuchadnezzar ina tlangwal pathum Zudalal joy kimaro rel kum thum na chuan Babylon lal Nebuchadnezzar Jerusalem alo kala ahuala tin lal pa chuan Zudalal joy kimachu thu chu akuta apea pathian in bungbel then khat tenen tin ani chuan sinar rama apathian ina kalpuita a tin bungbel te chu apathian sum ina aron thlena tin lal chuan Israel fa te zingami lal thla te le mitha fa te tlei rol dem na omlo mel thatak fin na tin reng rem hria hriat na lama bengwar thilbul chhut thiam lal ina chetla thiam ron hroi lut tur le kaldai tong le thil thiam zirtir turin amitil re te ho tu aspenaza chu ashila tin lal chuan lal sotui mel ata le wain in thina ta chu an ni tin chan tur ruat saka chu tianga kumthum chawma chumi to palal ma an din theinan tin heng zinga hian Juda fa te zingami Daniel te Hanania te Misael te Azaria te antela tin tilre te ho tu chuan an hming asaloma Daniel chu Belteshazzar avua Hanania chu Sadraka Misael chu Mesaka Azaria chu Abednego ma se Daniel chuan aril ru in lal chole awain in thin te chuan in ti bol hlo lo atum tlata chuti chuan in ti bol hlo lo nan tilre te ho tu chu adila ti chuan pathian in Daniel chu tilre te ho tu laka du sakna le khongai na chu odon tira tin tilre te ho tu chuan Daniel hne na in ei tur le in tur ruat tu kalalpa lal ber chu ka hlawani in hmel hi tlei rol in rol puite aya chezokin an ron mu anga sin chuti ni chuan lal ber laka kalu hi hlau pui omin in siam don ani lom atia tin tilre te ho tuin Daniel te Hanania te Misael te Azaria te enkol tua asiam ne na chuan Danielan kange na che ichi hlo te hi ni som min fiaro ei tur thlai le in tur tuisik min pe mai ro se tini ma a kan landan tele lal so tui mel ei tlei rol te landan chute khin ni sela tin I mu dan angin ichi hlo te chunga hian tiang che atia ti chuan he thu hi arem ti saka an ni chu ni som afiata a tin ni som to pa chuan lal so tui mel ei tu tlei rol te zong zong ai chuan an mel alang moi zokin an lo thau zok ma a ti chuan en kol tu chuan an ei tu le an wain in tur chu ala bowa thlai apeta zoka
ti chuan heng clay rol pali te hi chu thiam na le fin na zong zonga hriat na le beng war na pathian in ape a Daniela chuan in lar na le mumang zong zonga hre thiam ta a tin lalin an ma ni ron hruai lu na tura ani ruat to pa chuan tilre te ho tu chuan an ni ho chu Nebuchadnezzar ma chuan aron hruai lu ta tin lal chuan alo be hloma an ni ho zinga chuan Daniela te Hanania te Misael te Azaria te ang reng reng an om lova chu wangin lalma chuan an ding ta a tin fin na le hriat thiam na thu tin reng lalin han zo chuan aram pum puya doi vai thiam le ai kai thiam zong zong te ai chuan a let somin an thazok ti hreta a tin Daniela chuan lal kura kum khat na thlengin athok ta zela bung ni na lal Nebuchadnezzar mumang tin Nebuchadnezzar ro rel kum ni na chuan Nebuchadnezzar chuan mumang aneya aril ru lo buai zota a amuhil thei talova ti chuan lal chuan amumang chu ama hril turin doi vai thiam te ai kai thiam te doi thiam te kaldai mi te ko thu ape a ti chuan an lo kala lalma chuan an dinga tin lal chuan an hne na mumang kaneya ka mumang chu hre turin karil ru buai zota a ati a kaldai mi te chuan Asuria tongin lal hne na chuan olal ber kumkhuain damang che imumang chui chhe hlo te hi hrilla tin a hril fia na chu kan entir don che nia an ti a lal chuan kaldai mi te chu changa an hne na kan hne na tangin thu chu chuak tolom mumang le a hril fia na chu kan hne na in ti lan lo na chuan sa somin nianga in te po nom noka siam anim mayang mumang le a hril fia na in ti lan ero chuan kan hne na ta thil pek le lom man le choi moi na ro pui takin muang chu wangin mumang le a hril fia na chu mi en ti ro atia anni chuan an chang le a lal chuan mumang chu a chhia hlo te hi min hril sela tin a hril fia na chu kan en ti range an ti a lal chuan a changa hun in ti seilui mai don ani ti chiang takin ka hria kan hne na tangin thu chu chuak to tin hria e kan hne na mumang chu in ti lan lo na chuan in tan dan khat chawm dot soikuala kama a soitur dot thu le thutlak lai lo in buat se ni hi chuti chuan mumang chu mi hril ula a hril fia na po chu mi en tir thei ti ka hria ang ati a kaldai mi te chuan lal chu an changa lal thil phut hi en tir thei tur mi pakhat ma leichunga hian an om lo ve lalte ho tu te ro rel tu te tu ma rengin hetiang thil hi doi vai thiam emo ai kai thiam emo kaldai mi emo an la zot ngai si lo tin lal thil phut thi thil khir takania ti sa a khosalo pathian te ti chau lo chu en tir thei tur tu ma an om lo ve an ti a chu wang chuan lal chu thin rim em a akol ta hle maya Babylon mi fing zong chu ti boral vek tur thu apeta a chuti chuan thupek chu chuak ta a mi fing ho te chu ti hlum tur an ni ta a tin Daniela le a thian te po ti hlum turin an zonga pathianin Daniela hne na mumang omzia hril tin Daniela chuan Babylon mi fing te ti hlum tura kal chuak ariau ka lalveng tu pol ho tu chu rem hretak le fing takina changa lalveng tu pol ho tu ariau ka hne na chuan engti zia nge lal thu pek chu ti ema aman mo le ti in a changa tin ariau ka chuan Daniela chu a hril ta a tin Daniela chu luta lal chu a hril fiana entir theinan hun peturin angena ti chuan Daniela chu a ina honga chu thil chu a thian Hanania te Misael te Azaria te chu a hrila Babylon mi fing dang te zinga Daniela le a thian te chu an boral ve lo na he thuin thup chung changa hian van pathian khonga ina an dil na turin tin chu thuin thup chu zana in la na Daniela hne na alang ta a tin Daniela chuan van pathian chu afaka Daniela chuan
pathian ming chu kum khotlai tluanin fakin omro se fin na le thil ti theina ata ani si a hun te le hun bi te tidang lama lalte ason bowa lalte atung dinga mifing ne na fin na pe a hrethiam tu ne na hriat na ape a thil thuk le thilin thup te atilanga thimo ompo a hria a hne na chuan eng a chenga o ka thla tu te pathian fin na le theina mi pe tu i lakata kan thil dil tu na mi hriat tir tu chu lom thu ka hrilin ka faka che lal thil phut chu min hriat tir to si a ti in a soya Danielan lal hne na mumang chu soya a hril fia chuti chuan Daniela chu Babylon mi fing te ti boral tura lalin aruat ariau kan hne na chuan avakala a hne na chuan Babylon mi fing te chu ti boral su lal ma chuan mi hruaila lal hne na chuan a hril fia na ken ti range avatia tin ariau ka chuan Daniela chu manmo takin lal ma hruai ta a an hne na Juda salfa te zinga lal hne na hril fia na hriat tir tu tur mi pakhat ka muta atia lal chuan Daniela a ming belte sajara hne na chuan mumang ka nei le hril fia na chu ka hne na mi hriat tir theam ni alo tia Daniela chuan lal chu changa a hne na thilin thup lalin hriat adu chu mi fingte ai kai thiam te doi vai thiam te ai san thiam te chuan lal hne nan entir theilowa ma se thilin thup te puang tu pathian chu wana oma lal Nebuchadnezzar hi tu nuat thil lo lo om tur te chu a hriat tir ani hi imu mang le i khum lai zola i lua in lar na te chu heng hi ani o lal ber nang chuan i khum lai zola chuan tu nuat thil lo om tur te i ngai tu a thil in thup te puang thin tu chuan tu nuat thil lo lo om tur te chu a hriat tir che ni tin ke hian midang te aya fin na ka nei bi ka wanga he thilin thup hi i hne na hi ka hne na puan ani lowa lal hne na a hril fia na hriat tir turin ani zoke i thin lunga i ngai tu te chu i hriat theinan olal ber i handak chuaka ngai te milim ro pui takalo oma chu milim rol pui tlem em mai chu i ma dinga alan dan po tri bai om takani chu milim chu alu rangka chak thiang lim takani a om le ban te chu tangkarua apum le amal puite dar ake te thir ake pha chu a then thir a then bel le ani a nang chuan i thlir reng lain lung kut lova lai chua chuan milim chu ake pha thir le bel le a chuan a ron dela atike som taveka ti chuan thir te bel le te dar te tangkarua te rangka chak te chu arwalin ake som taveka nipui lai hrui zola bu si ang mai an lo ni ta a tin thli nan ma ni alen bowa anom na mun reng hriat ani talova tin milim del tu lung chu tlang lian taka lo changa leipum hi akhat ta a hei hi mumang chu ni a tin a hril fia na chu lalma hian kan soile ange o lal ber nang hi lalte lal van pathianin ramte thilti theina te chakna te ro puina te apek chu ini a chu wangin khoya po mi hring fa te omna pianga ramsa te chungleng sawa te ikuta ape a an za chunga ro rel turin asiam chia rangka chaklu chu nang hi ini tin in huwa hian ramdang nang aya te naw jok lo dingang tin dar ram thumna leichung zong zong ro rel tu tur chu a om leang tin ramli na chu thir anga khau aniang thir chuan atike somin thil zong zong an hne thinang hian tin thirin thil zong zong atike ang bokin ani chuan atike sonmin arod dipang tin ake phale azung tang te chu a then bel votu hlum a then thir nia i muang nge khan ram in then ani anga ma se ama chuan thir khauna chu a om thowang thir le hlum nem in pol i muang nge khan tin a ke zung tang a then thir a then hlum ani ang bok khan ram chu a thena
chuan a chakanga a thena chuan a che olang tin thir le hlum nem in poli muang nge khan an ni chu mihring chi in an in polanga ma se thir le hluma in pol tak tak theilo ang bokin an in zom reng lowang tin chung lalte nia chuan wan pathianin ram aron dinanga chu a chengai to lowanga alal na po midang te tan nut chia an hek lowang heng ram zong zong te hi atike somin atiral zokanga kumkhua in ading rengang tlang ta lung kut lowalai chu in thir te dar te hlum te tangkarua te rangkachak te atike som i muang nge khan pathian ro pui tak chuan lal hne na hian tun nuat thil lo om tur chu apuang ani mumang chu atak nge ya a hril fiana po adik nge yani atia lalin daniela lo manape ti chuan lal Nebuchadnezzar chu abok khupa Daniela chu chibai abuka an hne na chuan thil hlan le rim tuite ron hlan turin thu ape a lal chuan Daniela chu achanga a hne na he thilin thup i puan thei zia hian in pathian chu pathian te pathian lal te lal thil in thup puang tu alo ni ngei mai atia ti chuan lal chuan Daniela chu asiam liana thil pek ro pui tam takape a Babylon rambial pum pui ro rel tu le Babylon mi fing te zong chung ho tu berni turin asiama tin Daniela dil angin lal chuan Sadragate Mesagate Abednego te chu Babylon bial chungchanga ho tua ada bung thumna lalin rangkachak milim beturin mi zong thu ape lal Nebuchadnezzar chuan rangkachak milim asan lam tong somruk a hlai lam tong ruk asiama Babylon biala dura phaizola din tira tin lal Nebuchadnezzar chuan thunei tu te ai o tu te op tu te rorel tu te sum enkol tu te rem ruat tu te dan shemi te le rambial rorel tu zong chu lal Nebuchadnezzar milim din hlan na a lotel tur chuan acha khoma tin thunei tu te ai o tu te op tu te rorel tu te sum enkol tu te rem ruat tu te dan shemi te le rambial rorel tu zong chu lal Nebuchadnezzar milim din serna chuan an ronin khoma lal Nebuchadnezzar milim din ma chuan an ding hloma tin ring takin tlang aw alo awa o mitin te u nam tin te u trong tin te u to torot te pheng long te ching chang te sakbut te ching chang pui te bazat te le rithei chi zong in hriat huna lal Nebuchadnezzar rangkachak milim din chu bok khupa chi bai buk turin thupek in ni tin tu po bok khupa chi bai buk lo chu milai la chuan ro tuina mei puya pailu turan ni ang ti in chuwang chuan chu milaya mi pui zong in to torot te phenglong te chingchang te sakbut te chingchang pui te le ri thei chi zong an hriat chuan mi tin te nam tin te trong tin te zong chuan lal Nebuchadnezzar rangkachak milim din chu bok khupin chibai an buk ta a Daniela thian te pathum thu oilowa puan ni tin chumi lai chuan kaldai mi then khat te an lo hnaya Judami te chu an ron heka lal Nebuchadnezzar an hena chuan olalber kumkhua in damang che nangin olalber mi tu po to torot te phenglong te chingchang te sakbut te chingchang pui te bazat te le ri thei chi zong hria piang chuan bok khupin rangkachak milim chi bai an buk turani tin tu po bok khupa chi bai buk lo piang ro tuina mei puya pailu an ni ang ti in thupe ki siama Judami then khat Babylon rambial chungchanga ho tuai siam Sadragate Mesagate Abednego te kha an oma heng mi te hian o lalber an poisa lo che ni
I pathian te rong an bol lova rang ka chak milim idin chu chi bai an buk hek lo ti in an soya ti chuan Nebuchadnezzar chuan thin ur le thin tot takin Sadrach Meshach Abednego te chu ron hruai tur thu a pe a tin heng mi te hi lalma chuan an ron hruaya Nebuchadnezzar chuan a chala an hnena o Sadrach Meshach Abednego ka pathian rong bol lova karang ka chak milim din chi bai buk lo hi in tum reng em ni tuna hian to torot te pheng long te ching chang te sakbut te ching chang pui te ba za te le ri thei chi zong zong in hriat huna bok khupa kamilem siam chi bai buk tur in ni to chuan a tha chi bai in buk lo ve ro chuan chumi lai la chuan ro tuina mai puya pailu in ni ang ka kuta ta chan chuak tur cheu pathian chu tu ani nge ati a Sadrach Meshach Abednego te chuan lal chuan changa a hnena o Nebuchadnezzar he thua hian kan chan che po ngai love kan pathian arong kan bol thina chuan ro tuina mei puya ta min chan chuak thei si a ikuta ta po o lalber min chan chuak mayang chuti lo po ni sela o lalber I pathian te rong chu kan bol don lova irang kachak milim din po chu chi bai kan buk hek lowang ti hi hriang che an ti a an thian zaho chuan thitur ati an ni ti chuan Nebuchadnezzar chu athina tot ta em a Sadrach Meshach Abednego te laka chuan a hmel lan dan adang zo ta a ro tuina mai chu asat dan pa ngai let sari ati saturin thu a pe a tina sipai rual zinga mi chak then khatte chu Sadrach Meshach Abednego te phuar tur le ro tuina mai puya thelu turin thu a pe a ti chuan heng mi te hi an kor fual te an kor hnuai te an diar te le an silfen dang te chopa phuarin ro tuina mai puya thelu an nita a ti chuan lal thupek chu aman mo em awang le ro tuina mai chu asat khop awangin Sadrach Meshach Abednego te choi kang tu te chu mayal chuan ati hlum ta hloma tin heng mi pathum Sadrach Meshach Abednego te hi phuar chungin ro tuina mai pui laia chuan an tlu renga ti chuan lal Nebuchadnezzar chuan mak ati a man mo takin a thowa arem ruat pui tu te hna chuan mi pathum te kha phuarin maya kan thelu tani lom ni kha tin a soya lal chuan changa a hnena o lalber thelu te an ti a ani chuan enteu mi pali phela meilaya veya na hau lovin ka hmuwa a pali na landan phei chu pathian te fapa angani ati a mi pathum te chu chua akai santi rani tin Nebuchadnezzar chu ro tuina mai pui kongka chuan vakal hnaya Sadrach Meshach Abednego nangni chungnung bera pathian boy te u lo chuakula heta local ru ti in a han bi a tin ti chuan Sadrach Meshach Abednego te chu mai pui mai zinga ta chu an lo chuak ta a tin thunei tu te ai o tu te op tu te le lalrem ruat pui tu te ron in khom chuan heng mi te tak sat chunga hian main thil ti theina anei lova an sampo akang kir lova an kor fual te adang lam lova mei rim reng po nam hek lo ti an hmua lal Nebuchadnezzar chuan thu asoya Sadrach Meshach Abednego te pathian chu fakinom ro se ani chuan awan tir ko oron tira a chia lo ama ring tu te chu a chan chuaka chung mi te chuan an pathian chau lo chu pathian dang reng rong an bol lova chibai an buk lo nan lal thupek ti dang lamin an taksa an hlan ngama chu wangin mitin namtin tongtin Sadrach Meshach Abednego te pathian chunga thu thalo soya piang chu sa som an nianga anin te chu nom noka siam ani mayang ti thupek ka siam hetiang taka chan chuak thei pathian dang reng aom si lo atia ti chuan lal chuan Sadrach Meshach Abednego te chu Babylon biala chuan atilian ta a
bung lina Nebuchadnezzar mumang panina lal Nebuchadnezzar chuan mitin te namtin te trong tin te zong zong leipum puya cheng ten hena chuan in chunga remna ti punin omro se chung nung ber pathianin kan hena thil entir na te thil mak ati tak te hi ti lan tha ka ti e a thil entir na te chu aro puin a thil ti mak te chu awana sa em aram chu ram hlun ani a aro rel na chu chuan om chung zong zong ani ang ke Nebuchadnezzar hi ka ina nuam satak le ka in ro puya neinung takin ka oma mumang ka hlau zong tak ka neya ka khum lai zola ka suang tu na le ka lua in la na chuan miti boya chuwang chuan Babylon mi fing zong zong te chu ka mumang hril fia na mi hriat tir theinan ka hma aron hruai turin thu ka pe a ti chuan doi vai thiam te ai kai thiam te kaldai mi te ai san thiam te chu an kala tin kamu mang chu ka hrila ma se hril fia na reng chu mi hriat tir lova ma se top bera chuan Daniela ka pathian ming ang pu a ming Belteshazzar ama a pathian thiang hlim te thlarau om chu ka hma lo kala tin kamu mang chu ka hrila o Belteshazzar doi vai thiam te ho tu nangma chuan pathian thiang hlim te thlarau om ti le thuruk reng na ti buai lo che ti ka hriat awangin kamu manga ka hmu in la na le a hril fia na chu mi hril te khai ka khum lai zola kalua in la na te chu hetiang heni ka handak chuaka ngai te leilai taka thing alo oma asan zia chuan a sakhop mai thing chu athanga atan tha a asan lam chuan vana tonga kol kila tangin alang thei veka anha te chu amoin ara te tama ama chuan nungzong zong tan eitur a oma ramsa te chuan a hliman bela chungleng sawa te chu azara te an chenga ti sapu zong zong chu ama chom an ni ka khum lai zola kalua in larna chuan ka han ena ngai te vana tangin veng tu mithiang hlim chu lo chuka ring takin thing chu kitla azar te chu hloila anha te thing thlala ara te tidaro anhuai ramsa te chu kalbo sela azar ta chungleng sawa te po thlok bo ro se amaro chu ram hlo bet to zinga leya abul bor chu thir le dara tonin zuala tin van dain hu sela achan tur chu ramsa te ne na hlo bet zinga om ni ro se aril ru chu mishing ril ru tanga ti danglam ni se anena ramsa ril ru pek ni ro se achunga hun sari ral ro se he thutlu na hi veng tu te thu pe ka ti ania thil phu thi mi thiang hlim te thu ti ani chung nung bera chuan mishing te lal na ramam chunga thu aneya adu saka pianga pe a minhuai nung ber te po alua tir thin ani ti minungin an hriat nan ani an hriat nan ani ti in awa hemumang hi ke lal Nebuchadnezzar kanaya tin nang o Belteshazzar a hril fia na thu a hril fia na chu puang ro karama mi fing zong zong chuan a hril fia na chu mi hriat tir thei si lova nangero chuan i theye nangma chuan pathian thiang hlim te chu thlarau chu a om si a ti in Danielan mumang a hril fia ti chuan Daniela a hming Belteshazzar chu an chiai hle ria angai tu ana te chuan ati buaya lal chuan a hnena Belteshazzar mumang emo a hril fia na emo po in ti buai che su se ti in a soya Belteshazzar chuan a hnena kalalpa mumang chu a hotu chetan ni sela a hril fia na po chu i mel ma te tan ni ro se thing i mu lo thanga lo tran tha a van lo tonga kol kila tanga lang thei vekle anha te moya ara te tama nungzong zong ta na ei tur omle anhuai ramsa te chenga azar te chungleng sawa te chen na lo ni chu o lalber annang ma ini a i thanga i chaka i ro puina chu a thanga vana tonga i ro rel na te chu kol kil thleng ani si a
tin vana tanga veng tu mi thiang hlim lo chuka thing chu kitla lo chuka thing chu kitla ti boral ro amaro chu ram hlo bet to zinga leya bulbor chu thir le dar ton in zuala tin van dain hu sela achan tur chu ram sa tenen a omni ro se achunga hun sari aral thlengin ronti lalina muwa tin a hrilfiana chu hei hi ani o lalber chungnung bera thupek lalber kalalpa chunga lo thleng chu ni mihring zinga ta no chhuwa inianga ichen na chu ramsa te zinga anianga sebong anga lobet eitir inianga van dain ihu anga ichunga hun sari aralang chungnung bera chuan mihring telal naram chunga thu aneya adu sakapiang ape thina ni ti ihriat ma lo chuan tin abul bor zu atura thu an lo pe kan khan vanin thu nei ti ihriat nuwa chuan iram chu ita anit tlatang chuwang chuan olalber kathuron che pom thlaka ngaila isual na chu felna in thlakla sual na te chu mire thei chunga za ngai na in thlak ro inun khonom na hi asei thei deuh ma na ti in achanga heng zong zong hilal ne buk ne zarat chunga chuan alo thlengani thlasom le thlani to pa chuan babulon lalin lal in chunga lal chu aveya lal chuan he babulon ro pui hi keima chak na ngeya lal chen na huna tan le karo puina moina tura ka siam chu ni lovem ni ti na soya chu thu chu lal ka chualai mekin wana tangin o alo chuaka o lal ne buk ne zar in ne na thu alo thlenge lal naram chuan a ran san ta cheni mihring zinga ta no chuai ni anga in chen na chu ram sa te zinga ni ang sebong anga hlobet eitir ni anga ichunga hun sari aralang chungnung bera chuan mihring telal naram chunga thu neya adu sakapiang nena ape thina ni ti ihriat ma lo chuan ti in chumilai la chuan chu thil chu nebukat nezara chunga lo thleng tanga la mihring zinga ta no chuin om ta a sebong angin lobet ta ya ataksa chu van dai huina oma asam te mu pui mul anga athan le atin te sawatin ang mai ani thlengin Nebuchadnezaran pathiana fak tin chung ni to pa chuan ke Nebuchadnezzar chuan van lama kamit kalen chowa ka hriat na chu ka hnen alo kir le ta a chung nung bera chu mal ka soma nung renga chu ka faka ka za a aro rel na chu chatuan ro rel na ani a ram chu chuan om chung zong ani si a leilung lu tu zong te hi engma lo wangai an ni a van sipai rual te zinga le leilu tu te zinga chuan a thu in ati a tu mai na kut chu an chol tir theilowa anena engei ti po anti thei hek lo chuti lai vek chuan ka hriat na chu ka hnen alo kir le ta a tin karam ro puina turin karo puina le moi na chu ka hnen alo kir le a karem ruat puite le kami ro puite chuan min ron pan le a karama chuan ti nge in ka oma ro puina na satak mai ka hena belcha anita a ti chuan ke Nebuchadnezzar hian van lal chu ka faka ka choi sanga ka za a athil ti zong chu adikin akong te chu a fel si a chapo valeng te chu atiniam theani bungana Belshazzar ruai lal Belshazzar chuan amiro pui sang khate tan ruai ro pui taka the seka sang ma chuan waina ina Belshazzar chuan wain a in deuh china chuan rangka chakle tangkarobung bel apa Nebuchadnezzaran Jerusalem abiek ina ta alak chhuwa chu ron la turin thu opea lal le amiro puite le anu puite le amheiten wain anin natan ti chuan rangka chak bungbel Jerusalema pathian biek ina ta alak chhuwa te chuan ron la a tin lal le amiro puite anu puite amheite chuan innan an mangta a wain chuan ina rangka chak te tangkarua te dar te thir te thing te
lungtia siam pathian te chu an choi moi dura chumi lai tak chuan mihring kut zung tang hi alo chhuaka lal in bang chul khon war da nei plama chuan aron ziak ta a tin lal chuan a ziak tu kut tumbung chu muwa ti chuan lal chu mela danga aril ru te chu buai zowa a kong ru chuk tua te a zoi zowa a khup te ain khong hlok ta maya lal chu ai kai thiam te kaldai mi te ai san thiam te ron hruai tur ti in a au vaka tin lal chuan babulon mi fing te hna chuan tu po he ziak hi chiara hrilhfiahna mi en tir chu puan sen duk sin tir ani anga a ngonga rangka chakhai diat or tir ani bawk anga ramaro rel tu pathum te zinga pakhat ani ang ti in a soya ti chuan lal mi fing te zong chuan lo lu ta ma se ziak chuan chiar theilowa a hrilhfiahna la lal an hriat tir thei hek lo tin lal bel sajara chu amang ang em maya a hmel a danga amiro pui te chu an mang ang boka lal le amiro pui te au thawm awang chuan lal nu chu ruai the nei na chuan a lo lu ta lal nu chuan o lal ber kum khuain damang che iril ru chu buai su sela email po dang hek su se irama hian mi pakhat ama pathian thianghlim te thlarau om chu oma ipa hun laia te po en na te riat thiam na te fin na te pathian fin na ang mai ama chuan om ti riat ani to a o lal ber ipa lal ne bukan ne zara ipa ngei chuan doi vai thiam te ai kai thiam te kaldai mi te ai san thiam te ho tua siama ama chuan ril ru thafor bik te hriat na te hriat thiam na te mumang hril fia na te thu har ti fia na te doi su thiam na te chu Daniela lalin belta sajara avua chuan a om ti hriat ani to thina tuna Daniela chu ko ni sela a hril fia na chu a en tir mayang ti in asoya Danielan thuin zia ka hril fia ti chuan Daniela chu lal ma an ron hruai lu ta lal chuan Daniela hna Daniela Judas saltang fate zingami kapalal berin Judai ramata aron hruai chuini em nangma chuan pathian te tharawa oma en na te hriat thiam na te fin na thafor bik te nangma chuan a om ti hriat ani ti in I thu kalo hria a tin tuna hian he ziak hi chiar tur le a hril fia na mi hriat tir turin mi fing te ai kai thiam te ka ma an ron hruai lut to a ma se chu thil hril fia na chu mi en tir theilo nangero chuan mi hril fia theya doi su thiam ani ti kalo hria chea tuna hi thei chuan ziak hi chiar la a hril fia na mi hriat tir la puan sen duk sin tirini anga ingong velin rangka chakhai diat or tirini anga ramaro rel tu pathum te zinga pakhatini ang tin a soya tin Daniela chuan a changa lalma chuan I thil pek chu nangma tan ni sela ilo man chu midang hnena peng che ma se ziak hi lal ka chiar sakanga a hril fia na chu ka hriat tirange o lal ber pathian chungnung bera chuan ipa ne bukat ne zara chu ramte len na te ro pui na te lal na te pe a len na hne na pe ka wang chuan mitin te nam tin te trong tin te chuan an hlawa ama chuan an khur thina adu apiang a thata adu apiang anuna adu apiang a choi sanga adu apiang a tilom thina ma se athin lung alo dak sanga aril ru lo saka chapo takina cheta a alal thut thlenga ta ti tlom ani a aro puina chu an lak sakta a tin mihring fa te zinga ta no chuina oma aril ru chu ramsa ang mai ani a chen na chu ram sabeng tung te zinga ani ta a sebong angin lo betin an choma ataksa chu van daya hu in a oma pathian chungnung bera chuan mihring te lalna ram chunga thu aneya
adu sakapiang alua tir thin ani ti a hriat hma lo chuan tin nang a fapa o Belshazzar heng zong zong hi i hrena a i rilru i ti hniam lova van lalpa chunga chuan i in chawi sang ta zawka a ina bungbel te chu i hma an ron la a nang le i mi ro puite inu puite le i mei te nen oin in nan in hmanga tin tangkarua te rangkachak te dar te thir te thing te lungtia siam pathian mu thei lo ngai thla thei lo hre thei lo te chu i chawi moya tin pathian inun na le i kong zong zong akutakol tu chu i za lova ti chuan a hne na tangin kut tumbung chu tir anita a he ziak hi aloin ziak ta ni hi tin hei hi thu ziak chu ani e mene mene tekel upharsin tin hei hi a hril fia na chu ni mene pathian in ram chu a chhut zo ta a ato pathen ta tekel bukini oma itling talo peres iram chu thenin a oma media le persia hena pekanita ati a ti chuan Belshazzar chuan thuo pe a Daniel chu puan senduk an sin tira a ngong velin rangkachak khai diet an or tira arama chuan rorel tu pathum te zinga pakhat ani turani tina puang ta a chumi zana chuan kaldai lal Belshazzar chu tha ani a tin daria media mi chuan ram chu achang ta a ama chu kum somruk le kum ni vela upa ani bung rukna sakai bak nei puka Daniel an thlak daria chuan ram op tura thunei tu za le somni rampum puya da dar chu tha atia tin an chunga chuan ho tu pathum a ruat le a an zinga pakhat chu Daniel ania heng thunei tu te hian an nena chanchin an thlen chon an nena chanchin an thlen chon zela darian chiat na reng anei lo nan tin he Daniel hi ril ru tha for big pu ni awangin ho tu dang te le thunei tu te ai na lang big hle a lal point rampum pui chunga ada aril ru ka ti chuan ho tu te le thunei tu te chuan ram chung thua chuan Daniel chunga rem chang an zong ta a ma se rem chang reng an mu thei lowa dik lo na an mu thei hek lo arin em si wangin ama chuan ti sualemo dik lo emo mu tur om si lowa ti chuan hengmi te hian apathian dan thua achunga rem chang kan mu nga lo chuan he Daniel chunga hian rem chang kan mu don love an tia ti chuan ho tu te le thunei tu te chulal hna chuan an in hor khoma hetiang hian an soya laldaria kungkhua in damang che ram ho tu te ai o tu te le thunei tu te rem ruat tu le op tu te zong zong chu nisom thum chunga o lalber nangma hna chau lo chuan pathian emo mihring emo hna dil na nei piang chu sakai bak nei pu ka pai tur ti in lal hian dan siamin khap tlat sela tin ti anrem ti tlanga tuna hian olal ber khap na chu tinghetla media le persia dan danglam ngai lo angzelin thuziak hi danglam le to hlek lo turin mingziak nanang che ti in chuti chuan laldaria chuan thuziak le khapna chuan ming aziak ta a tin Daniel chuan thuziak chu mingziak nanani ti hriat vele a ina aluta apin dana tukver te chu Jerusalem lam hoya hon ani a ama ti danang bokin nikhata voithum a thingchia a tongtraya apathian nena lom thu a hrila ti chuan hengmi te hi anin khoma Danielan apathian nena dil na le ngen na lan thin tian mu chuak ta a tin lal chuan ron hnaya ama chuan lal khap na thu kha an soya nisom thum chunga o lalber nangma hna chau lo chuan pathian emo mihring emo hna dil na nei piang chu sakai bak nei pu ka payan ni ang tia khapna khan
ming iziak lom ni kha an tia lal chuan chu thil chu ngete Media le Persia dan danglam ngai lo angzelin tina changa ti chuan lal chuan changa Daniela Juda saltang fate jinga mi khan olalber apoi salochia khapna ming iziak nan po kha apoi saiklo nikhata voithum dilna nei zokani antia tin lal chuan heng thu hi a riat chuan poyati ema Daniela chu chan chu aril ruk tlata chan chuak turin nitlak thlengina beya tin heng mi te hilal hna chuan an ronin hor khom le a lal hna chuan olalber Media le Persia danin khapnai mo danemo lalberina ti nge to chu adanglam ngai lo ti riang che antia tin lal chuan thu apeta a Daniela chu an ron hruaya sakei bak nei puka chuan an paita a lal chuan Daniela hna ipathian arongi bol fo thina khana chan himang che ti ina soya tin lung an ron la a pu kongka chun khara tin lal chuan Daniela chung thu hi adanglam to hlek lo nan ama zung bun ngeile amiro puite zung bun anemin a chin chia tin lal chu ina chuan akala chongein azan khuwa a ama chuan thil ri thei ten ron la hek lova mut mu po atu thei hek lo ti chuan tuk jing taka chuan lal chu thowa manmo takin sakei bak nei puk lama chuan akalta a tin Daniela omna puk aron nei chuan tra oin awa lal ber chuan Daniela hna o Daniel pathian nung chelo I pathian arong I bol fo thina chuan sakei bak nei lakata a chan chuak thei chem atia Daniela chuan lal hna o lalber kum khuwa in damang che ka pathian chuan awanti ko aron tira sakei bak nei ka te ati chipa engma mitin alove amit muwa chuan social bovin ka oma tin ichunga po o lalber poi engma ka khoilove atia ti chuan lal chu alom ta ema Daniela chu pu ga ta lak chu tur thu apeta chu ti chuan Daniela chu pu ga tan la chuaka na lai reng ama a om lova a pathian arin tlata wangin tin lal chuan thu opea Daniela hek tu te chu an ron hruaya sakei bak nei puka chuan an pailut ta a an ni hole an fa te le an nupui te nen sakei bak nei te chuan an ni chu an ching noka an ru te chu an ti tliak som veka puk mong po an thleng man lo ti chuan lal daria chuan mitin te nam tin te tong tin te zong leipum puya cheng hna chuan lekha aziaka in chunga remna ti punin omro se karam op zonga hian mi ten Daniela pathian chu hlawin khu ro se ti in thupek ka siame ani chu pathian nungani a anget kum khuwa a aram chu ti chiat rual ani lowanga a oppo atop thleng zakin a opdon sia ani chuan a chan hima a chan chuaka leile wana hian chin chia na tele thil makte atia ani hi sakei bak nei thil ti theina lakata Daniela chan chuak tu chuani ti in chuti chuan he Daniela hi daria ro rel lai le Persia mi kura ro rel lai chuan a muingil ta hle a bung sarina Danielan in larna amu asoi in larna Danielan sakol pali amu Babylon lal Belshazzar kum khatna chuan Danielan mumang anein akhum lai zola alua in larna te chu amua ti chuan amumang chu azieka atlang puina soya Daniela chuan soya zana in larna chuan mu kanaya ngai te kolkil li thli hi tuipui ro pui tak chunga alo thlia tin tuipuya chuan saro pui tak pali in anglo tak hi alo chuaka apakhat na chu sakei bak nei ang ania mupui thla neya a thla te chu thlon ania leta choi kan ania mihring anga kepani ading tura siam ania
mihring thinlung pek ani thlengin ka en renga tin ngai te sadang apahnih na chu savom angania akhing le lamin adinga aka chuan nak ru pathum oma ase ko a anhena chuan thola tisa e teu ro ti in an rila chumin huwa chuan ka ena ngai te adang keite ang anua sawathla pali nei alo oma chu sa chuan lupali ania tin anhena chuan ro rel na pek ania chumin huwa chuan zan in larna te chuan ngai te sapalina tri bai om le hlom tak chak tak mai ka hmuwa thir haro pui tak ania a ei buana a pot soma a bang noi te chu a ke in arap beta ama a sadang telaka kha chuan danglam takan ni kiso manaya ki te chu ka ngai tu a tin ngai te anjing atang chuan kidang pakhat te takte alo chor chuaka ama chuan ki masa pathum te chu abul re ta an thlon ta a tin ngai te he kia hian mit te mihring mitang mai hi oma tin ka po oma thilna satak te asoya in larna a makho sanga lal thutthleng ten han hun chua mi pakhat makho sanga a thutthlengin ka en renga a silfen te chu vur anga var ani a asam chu samul thiang lim tak angani alal thutthleng chu mai al ani a chu mi tolai lir chu mai kang mek angani a ama tang chuan mei lui alo chuakin a luanga asanga sangin rong an bol saka ama chuan sing mun sing an dinga ro rel na lo umta a lekhabu te chu keu ani a chumilai chuan ki in thuna sataka soi thawma wang chuan ka han ena sa chu ti hluma atak sa ti chiata me hal tur pe kani thlengin ka en renga tin sadang te thu kha chu an ro rel na lak sakin an oma an nun nai ro chu hun bi khat le hun khat chunga tan zu ani zanin larna te chuan ngai te van chhum te ne na local mi pakhat mihring fapa ang hi ka hmuwa ma kho sanga hne na chuan a locala ama chuan ani chu an ron hruai hnaya tin ro rel na te ro pui na te ram te a hne na pek ani a mitin te nam tin te le trong tin te zong chuan a rong an bol nan a ro rel na chu ro rel na hlun a ral ngai lo tur ani a aram chu ti chiat rual ani lowang in larna omzia kei daniela hi ka taksa chunga hian ka ril ro lunga ya kaluain larna te chuan mi ti boy ani a loading te zinga pakhat chu ka han hnaya heng zong chung changa thu tak chu ka zota chuti chuan mi hrila a thil hril fiana te po chu mi hriat tir ta a heng saro pui tak tak pali te hi lal pali le ta lo chuak tur te chuan ni a ma se chungnung berami thiang lim te chuan ram chu an changanga kumkhua in kumkhot lai tluanin ti chuan sapalina adang telaka danglam bik tak tri bai om tak a ha te thir ni a atin te dar ni a ei buana pot soma abang noi a ket hnuai rap bet tu chung changa chuan thu tak hriat ka chak ta a alua ki som le ki dang lo chuaka ama a pathum tluta chung chang te khaki mit te neya thil na sa tak soitu ka po neya alan dan po a thian te ai ro pui bik tak te nen khan tin ka en renga chu ki nge chuan mi thiang hlim te chu adowa an ne a ma kho sanga alo kala ro rel na chu chung nung bera mi thiang hlim te ne na pe ka ni a mi thiang hlim ten ram an chan hun alo thlen ma lo chuan an ne a hetiang hian atia sapali na chu leichung ram palina ram dang zong laka dang lambik leipum pui ei buana chila potsom tu chu ni ang kisom thu chu hemi ramata hilal som an lo chuak don ani
an hnuah chuan pakhat a lo chhuak anga a hma mi te lakah chuan a dang lam anga lal pathum te chu a ti tluang chungnung ber kalin thu a sawi anga chungnung bera mi thianghlim te ti chawang hun te le lan dan chu ti dang lam a tum anga hun khat le hun te le hun chan ve chung chu kuta pek ani ang ma se ro rel na lo omanga a thu nei na chu ti rala ti chiat hlen turin ala bawang ti chuan ram le ro rel na le van pum pui hnuai ram te ro pui na chu chungnung bera mi thianghlim hne na chuan pek ani ang a ram chu ram hlun ania a op ram zong zong in a rong an bol anga a thuan oyang hei hi thil top na chu ni kei Daniel hi ka ngai tu anate chuan miti boya ka hmel adanga ma se karil ruin thu chu kawong rengani beram challe kel bung riat na lal bel sajara ro rel kum thum na chuan ka hne na kei Daniel hne na hnen nge a hian in la na lo langa atira ka hne na lo lang nuwa khan in la na chuan mu ka neya hetiang hi ni a ka mu lai chuan elam bela su san lal ina ka lo oma tin in la na chuan mu ka neya ulai lui kama ka lo oma ti chuan kamit ka han len chowa ka han ena ngai te lui bula chuan beram pa ki pahni nei hi adinga tin ki pahni te chu an sang dun hle a ma se pakhat chu adang ai chuan a sang zoka a sang zoka chu lo chor nu nuwa beram pa chuan thlang lam le ma lam le chim lam phinin ka hmuwa a ma chuan sa reng reng ding thei an om lowa a kuta ta chan chuak thei an om hek lo aduang angina chea ama a in tiliana tin ka ngai to mek lain ngai te khothlang lama tangin leipum pui chunga hian kelpa alo thoka leipo a khoi lo tin kel chuan amitin kara kilangsar takaneya tin beram pa ki pahni nei leibulading ka hmu kha aron pana achak thei topina zuana tin beram pa chu a fin rokin ka hmuwa achunga athin ur em ema beram pa chu atawa akipani chu ti tlia saka ama khing turin beram pa chuan chakna reng reng a om talo leya athe thlua arab beta beram pa chu kutata chan chuak thei reng reng an om lo tin kel pa chu a in tilian tawak maya achak lai tak chuan a kiro pui chu tliak ta a aya chuan kilangsar tak pali kol killi hoin alo chuaka tin an zinga pakhata chuan kite takte alo peng chuaka chim lama te chhak lama te ram ro pui lama te na satakin alo thang lian ta a tin vana om ho tong hian lin alo thang liana chung om ho then khat te le rc then khat te chu leya apai thla a arab pet ta hloma ani chung om ho lal thleng hian lina in tiliana hal ral thil hlan om fo chu alak bo saka amun thianghlim omna chu ti chiatin a oma tin chung om ho chu hal ral thil hlan om fo chuan bo chiat na wangin a hne na pek ania tin thutak chu leya apai thla a chu tiangin a ti a hlo tling hle tin mi thianghlim tong ka hria tin mi thianghlim dangin tu emolo tonga hne na khan hal ral thil hlan om fo te ti triau tu bo chiat na te mun thianghlim le om ho chu ra be tura pe kan ni te chung changa in la na chu engtia renge ni don atia tin kan he na zing le tlai sang ni le zathum thlengin ti chuan mun thianghlim chu then fai ni ang atia Gabriela in la na silfia tin heti hiania ke Daniel ange hian in la na chu ka hmuin a omzia hriat katuma tin ngai te ka ma chuan mihring angalang hi alo dinga tin ulai kam tuak in kara chuan mihring o Gabriel in la na chu hemi hi hriat thiam ti ro tia han ko hi ka hria a chuti chuan ka din na chu ron hnaya tin alo kal chuan ka hlau ema bok khupin ka tlua ma se ni ani chuan ka hne na o mihring fapa hre thiamang che
in la na chu top na huna mi turani sia atia tin mi biak lai chuan bok khupin kalo mu hil de ra ma se mi han khoya midin tira ani chuan ngai ro thin urna hun nunung lama thil lo om tur chu ka hriat tirang che top na hun ruatami ani sia berampa ki pani nei I mu kha media le persia lalania tin kelpa mul sur mai chu greek lalani tin amitin kara ki ro pui chu lalma saberani tin khaki tliaka amuna palilo chuak kha chu namatang chuan ram pali lo ding chuak don tina nia athil ti theina nen enro ero chuan nilovin tin an lalna hun nu nung lama bo che tu ten an vor to pan thlen huna chuan lal mel hlawm tak thukhir khan thiam mi alo chuakang tin a thu nei na chak em anga ama thil ti theina nge ya wange ro chu nilovin mak takin ati chhia anga a hlo tlingang chu tiangin ati ang tin mi chak te le mi thiang hlim te chu ati chhia anga tin athil ti don awangin vervek na akuta ati hlo tlingang athin lunga ama a in ti liananga ngai thataka anom lain tam takati chiang lalte lal akhinganga ma se kutlowati tlena omang tin jing lam le tlai lamin larna sui to kha adigani ma sen larna chu ngoi puiro mitam tak nuami tur anisia atia tin ke daniel chu ka chawa ni muzat kadam lova tin ka thowa lal na chu ka thokle ta a tin in lan chu makkati em maya ma se tuman an rethiam lo bungkuana ami te tan daniela tongtrai a swer fa pa daria media chiami kaldai ram chunga lalasiam kum khatna arorel kum khatna chuan ke daniela hian le khabua te chuan zol nei jeremia nena lalpa thulo thleng jerusalem chiat na hlen atiam hun chung kum zat chu kalo hrithiam ta a kum som sari chu tin chunghein sai puante vai vutte nen tongtrai na le dil na zongin lalpa pathian lam chu ka hoya tin lalpa ka pathian nena chuan ka tongtraya ka in puanga o lalpa pathian ro pui tak le triom tak nangma mangaya I thu pek te zom thin tu nena thuthlung le zangai na nei thin tu I thu pek le ro rel na te laka kalpengin kan sual ta a diklo tak le suak sual takin kan ti ta a kan helta kan lalte ho tu te le pa te le rammi pui zong zong nena I minga thu soitu I chia hlo zol nei te chu kan ngai thlahek lo olalpa fel na chu I chan ania keini chanero chu za na mai ani tun lai ang hian Judaya mi te Jerusalem a cheng te Israel ho zong zong lam hnaya mi le lam hla mi an bo chiat na I chung an bo chiat na te awanga ram tina inho dar te la chuti bok olalpa I chunga kan lo sual ta ka wangin keini chan zong za na mai ani kan lalte kan ho tu te kan pa te chan po za ngai na le ngai dam na chulalpa kan pathian chuan anei achunga heltama ila achia hlo zol nei te manga kan ma ada adan te zomin lalpa kan pathian o chu kan oi heklo ani Israel ho zong zongin I o oi lo tura kalpengin idan an bo chetani chuwang chuan an chia chukan chunga lein aum ta a pathian chia hlo mosia dana ziak che cham thu nen achunga kan sual ta si a tin a thu kan chunga asoile kan ro rel tu ro min rel tu te chunga asoi kha kan chunga thil thalo na satak thlen tirin atikim ta a Jerusalem chunga ti tak ang chu van nuai pum puya po tin a om ngai lo mosia dana ziak angin heng thil thalo zong zong te kan chunga lo thleng ta ni ma se kan kholo na te chu kan hoisana I thu dik hriat thiam na te kan nei nan lalpa kan pathian lung oi na chu kan zong si lo chu wangin lalpa chuan thil thalo chu en renga
kan chunga aron thlen tir ta ni lalpa kan pathian chu athil ti ati zong zonga hian a fel si a o kan oi talo ni tin tuna hian olalpa kan pathian ai gupta ramata kutchaka imi te ruai chuak tu le ming thanna tun thlenga ming thatna in siam tu kan sual ta a suak sual takin kan ti ta olalpa ka nge na che I fel na zong zong wangin I thin urna le I thin rim na chu I khopui Jerusalem I tlang thiang lima tang chuan kir sela kan sual te wang le kan pa te kholo na wangin Jerusalem le imi te hi kan velami zong zong te zinga soichiat alo ni ta chu wangin o kan pathian tuna hian I chia lo tong trai na le dil na te hi ngai thala lalpa awangin I mun thiang lim ram to chunga chuan I mel ti engang che o ka pathian I beng do la ngai thate I mit mengla kan chiao dan te le khopui I ming vo om hi ente kan dil na te chu kan fel na te awangin I ma kan hlan ani silowa iza ngai na ro pui taka wangin ani zoke o lalpa ngai thate o lalpa ngai damro o lalpa ngai thala thokang che rial suang che o kan pathian nangma awang nge in I khopui le imi te I ming vua an om awangin ati in Gabriela shillog na ashilfia Gabrielan shillog na ashilfia tin keima sual le kami Israel te sual thupa choya tongtraya thu soya lalpa ka pathian ma a ka pathian tlang thiang limata na dil na ka hlan lai mekin ani tongtrai ka tong lai ngei chuan mi Gabriela atira in la na ka mu khan tlai lam thil hlan hun lai ang chia ang hia anga hian chak taka thlokin miron pana tin riat thiam na mi nei tira mi bia a kan hena o Daniel riat thiam na fing tak nei tir turin tur che in kalo chuak ani hi ideal tira khan thu pe ka chuak to a ashil tur che in kalo kalani duam takin isi a chuwang chuan thil chungai thala in la na chu rethiam ro bo chiat na tikin turte sual na ti top turte kholo na thian fai turte chatuan fel na la lut turte in lar na le thushil lok ne na chin chia turte mun thiang lim ber chu riak thi turte in imi tele I khopui thiang lim tan hapta som sari ruatani chuwangin Jerusalem tungding le sathatura thupek achu atanga riak thia lal alo om thlengin hapta sari ani angti refia thiamang che tin hapta som ruk le pania kothler le lei root tenen siamani anga hun buai thak taka tepo tin hapta som ruk le pani nuwa chuan riak thia chuti bo ani anga engma anei to lowang tin lal local turami te chuan khopui le mun thiang lim chun ti chia ang atop na chu tuilian ne na ni anga atop na thleng poin indo na omang chiat na te chu ain ruat sa ni tin hapta khata tan mitam tak hne na thuthung het tak asiamanga hapta chan ve chuan in thoi na te le thil hlan te ti bangang tin ti triau tu chu ten omna thla chunga chuangin alo kalanga top na lo thleng nge tura ruat sa thleng chuan thin urna chu ti triau tu chunga chuan leibuak ani ang atia bung somna Tigris lui kama Danielan in larna mu Persia lal kura kum thumna chuan Daniela aming belte sajara an vu hne na chuan thil alo langa chu thil chu adikani a chu in do na ro pui takani ti chuan thil chu rethiama in larna riat theina ani ani chung nia chuan ke Daniela chu hapta thum pum hlum lu su nangin ka oma chotui hnai reng reng ke lowa sai mo waine mo po kaka lu theklo hapta thum pum hlum akim ma chu riak po kein thi heklo tin thlakhat na ni som ni le ni lin nia lui ro pui tak hidekel kama kom lai chuan
kamit ka han len chowa ngai te mi puanzai si na in thuam akonga ufas rangkat sak thiang hlima in hreng hi lo oma ataksa po berul lung angani a mel chu kol phe landan ang amit te chu mai khon war ang aban te le ke pha te chu dar te mi ang atong thom chu mi pui thom angani chu in la na chu ke Daniel chho hian ka muwa ka hne na om te chuan in la na chun mu ve lova ma sena satakin an lo khura an biru bo ta a chu ti chuan ke ma chho kom ta a in la na ro pui tak chu ka muwa tharui reng ka nei ta lova ka mel moina po chuai zowa tharui reng ka nei ta lo ma se atong ri chu ka hri a atong ri kan ria chuan bok khupin mai le si in ka mu hil ta de ra tin ngai te kut hian min han khoya chu chuan mi bo wa tira tin ka hne na o Daniel nang mi du tak in hne na ka thu so hi hrethiam la dingil ro tuna hian in hne na ron tir kanisia atia tin he thu hi ka hne na soizo chuan khur chungin ka dinga tin ani chuan ka hne na hlau su Daniel i pathian ma in ngai tlom tu le hrethiam tura i thin lungi pek tir ni tang khan i thu te chu ngai thla kania i thu te wang chuan kalau kalani ma se Persia ram ho tu chuan ni som ni le ni khat mi do dala amaro chungai te Mikaela ho tu lian chu min pui turin lo kala ti chuan Persia lal hena chuan ka hanom ta a nakin lama imi te chunga thil lo thleng tur te hriat thiam tir tur chein tuna hian kalau kalani in la na chu ni tam tak nuwa alani don sia atia tin heng thu te kan hena soi nu chuan ke chu ka kai ku na ka tong thei talova tin ngai te mi pakhat mi hring fa pa te ang takalang hian ka hmui ron khoya ti chuan ka ang ta a ka ma lo ding a hena chuan olalpa in la na wang chuan kalung ngai na te chuan mi dela tharui reng ka nei lova he kalalpa chi lo hian he kalalpa heng tin nge biak theiang keila chuan tharui reng ka nei si lo thok po kala thei hek lo katia tin mi hring ang takalang chuan mi han khoi le a mi ti chak ta a tin ka hne na o mi duam tak hlau su thlamuang takin omro chakla ani chakro atia tin ka hne na thu soilai chuan kalau chakta a kalalpan thu soiro se nangin mi ti chak to sia katia ti chuan ani chuan in hena kalau kalsan hi hriaem tuna chuan Persia ram ho tu beiturin ka kir don ani tin ka tho chu huna chuan ngai te Greek ram ho tu alo kalang ma se thudik ziek na ziek chu ka hrilang che heng hian in ho tu Mikaela chau lo chu tu ma mi tan tur an om lo ve bung som pakhat na tin ke chu media mi daria kum khatna khan ama tinghet tur le ti chak turin ka dinga ai gupta ram le surya ram tin tuna hian thudik chu ken tirang che ngai te Persia rama chuan lal pathum an lo la chuakanga apali na chu adang zong ai khan hausa jok hle ang au sakna wanga in ti chak huna chuan Greek ram do turin mi zong a chok thowang tin lal chak tak thu nei na ro pui takaro rel tur chu alo chuakanga athu thu in atiang tin alo chua hun chuan ram chu phel darani anga kol kil lia semina omang athla ten he na ni lovin athu nei na a rel thin ang zel ni hek lovin aram chu he mi ten ni lo midang tan chu sakin om jok don ani ti chuan chim lam lal chu achakanga a ho tu ta zinga pakhate ro chu ama aina chak jokanga thu nei na aneanga athu nei na chu thu nei na ro pui takani ang tin kumte topa chuan anin zomanga chim lam lal fanu chu ma lam lal hne na in rem na siam turin alo kalang ma se chakna chu anei rei lovanga ani po kha ading hek lovanga achakna po lal fanu chu pek bovin om jokanga aron hruai tu tele a hring tu chuti laya ma ti chak tu nen ma se azunga tanga chor no ta chu mi pakhat ama hmuna adinganga
chu sipai rual nen alo kalanga mar lam lal kula chuan alu tanga an ma ni boyenga an neang tin an pathian te an lim chhun te nen an tangkarua le rangkachak bungbel thatak tak te nen ai gupta rama akal pui vekanga tin kum engemaw ti chu mar lam lal laka achol riang tin chim lam lal rama chuan mar lam lal chu alo lu tanga ma se ama rama akir leang tin afapa ten an dowanga sipai rual na satak ako kho an ko kho manga an lo kalanga an chim ne anga an pal tlangang tin an lo kiranga an dowanga akul ngei po tin sim lam lal chu athin ur em anga alo chuakin ama abayanga mar lam lal ngei chu tin mi pui tam tak nen a chuakanga mi tam tak akuta pe kaniang tin mi tam tak chu hruai bo an ni anga an athin lung asang anga sing lai te chu atitlu anga ma se ading hlen lowang tin mar lam lal chu alo thok le anga mi pui ama ami ai tam jok ne na chuakanga tin hun top kum top nge ya chuan sipai rual na satak le thuam na satak nen aron panang tin chung huna te chuan mi tam tak chim lam lal do turin an dingang ichi te jinga pong nek mi te po in la na chu thil ti thleng turin anin lekanga ma se an tluang chuti chuan mar lam lal chu alo kalanga mol pong a siamanga khopui kul nget nei chu la ang tin chim lam chakna chuan adal zo lowang ami thlan te po in dal zo tur chakna re a om lowang ti chuan a ron do tu chuan adu ang angina tianga ama tu ma anding lowang tin ani chum ram ro puya chuan adinganga akuta chiat na omang tin aram pum pui chakna ne na local atumanga inrem na asiamanga chutiangin ati ang tin ati kholo turin anena mei che fanu apeanga ma se hlo tling lowanga a hlok pui hek lowang heminua hi chuan thlir kar lama hoyanga tam takala ang ma se ho tu pakhat chuan soichian na achak chhuwa chu ti banga ani a soichian na chu ma chung ve ka le tirang ti chuan ama ram nge kul telam chu hoile anga ma se apetekin atlu anga mu zo ani to lowang ti chuan ama hmuna chuan mi pakhat ram ro puina chhia khon tu kaltlang tir tu tur chu alo ding chuakang ma se ni reilote a thin ur na wang ni lovin in do na wang po ni hek lovin ti boralin a omang surya lal sual tin a hmuna chuan mi mu sit om ram choi moina apek lo chu ading chuakang ma se ram mon lai na lo kalanga tongkam thiamin ram chu achangang tin ama mi chu tuilian chakna hrut bovina omanga ke somina omang ani thuthlung ho tu chenin tin ane na thuthlung siam nuwa chuan hlem hle takin a cheang alo ding chuakanga mi pui tlem te tenen po alo chak don ani muan hun line rambial thaber bera lo thokanga apa tele apa te ti ngai lo chu ti anga mi te zinga chuan ral lak thil te sum te avor darang ani kul nget chunga te chuan a phiar ruk te chu a phiar riang tin a thil ti theina le a huaina chu sipai rual na satak nen chim lam lal chunga achok thowanga tin chim lam lal chuan sipai rual na satak le chak tak nen alo dowanga ma se ading zo lowang a chunga chuan phiar ruk engemo an lo phiar don si a ani a chotui mel ei tu te ngei chuan ama an ti bo ralanga sipai rual te chu nol bovin an omanga tam tak chu thain an omang heng lal te hi zong an thin lunga poi khoi mang an ni ve fenga dokan mun khata do tan soyang ma se hlotling lowang atop chu hun ruata chuan ani don si a ti chuan sum tam tak nen ama rama kir lenga athin lung chu thuthlung thiang hlim dovina omang chu tiangin atianga ama ram nge ya akir leang hun ruata chuan lo let anga alo let le anga chim lama akalanga ma se ahun nu nung zoka hi chuan amasa ang chu ni lowang kitim long te chuan ama
an ron do na ni chuti chuan alung ni lowanga aki ranga thuthlung thiang hlim chunga chuan athin uranga chutiangin ati ang ani akir le nga thuthlung thiang hlim hoisan tu te chu alomang tin sipai te chuan an bei sakanga mun thiang hlim te an ti bol hlonga kul ngei po chu tin halral thil lan om fo chu ati bowanga chiao na ten om chu adin tir zokang tin thuthlung chunga suak sual takati tu te chu tongkam thiamin ati kholowang ma se mi an pathian hre tu te kha chu an ngetanga thil na satak an ti ang tin mi zing a finga te chuan mi tam takan zirti ranga ma se khandai te meial te saltan na tele rokral te in ni tam tak an tluang tin an tluk point puina tlem te a domin an omanga ma se mitam takin fakderin an ma ni an finang tin a finga te zinga then khat chuan an ma ni ti fai tu le ti thiang hlim tu le ti war turin an tluk phang top na hun thleng poin hun ruata alani fo awangin tin lal chuan a duang angin atiang ama ain choi sanga pathian tin reng chunga ain tiliananga pathian kalin thil mak tak te soyanga thinur na hri thlak zo ani ma chu hlo tlingang ruat sa chu ti ngei tur ani sia a thla tu te pathian te chu apoi salowanga meichhe te ngai nat pathian te le pathian dang reng po apoi sa hek lowang mi zong chunga ain tilian don sia ma se chu mi aya chuan kulte pathian chu choi moyanga pathian apa te point an hriat ngai lo kha rang ka chak nen tang ka ruanen lung hlu te le thil dum te nen a choi moyang tin pathian dang tak tran puina in kul nget tak te chu abayanga tu po apoma piang chu ti ro puyang tam tak chunga ro a rel tir anga ram chuman nei na semang tin top na huna chuan chimlam lalina ma ron noranga tin mar lam lal chuan to lai lir nen sakor chung chuang mi le long tam tak nen thong le vir ang maina ma alo beyang ram te chu lu tanga achim ne anga apal tlangang ram ro pui po chu alu tanga tam tak chu ti tlu kani ang ma se kutata heng hi chu chan chu an ni ang edom le moab le amon mi tha te ram te chunga po akut alekanga ai gupta ram poina pum lowang ti chuan rangkachak le tangkaro da khom te chunga le ai gupta ram thil hlu te zong chunga thu na yang tin libua mi te le ethiopia mi te chu akai zaweng an ni ang ma se chak lam le ma lama tanga thu thangin ama ati buayang ti chuan mitam tak ti boral tu le timang ang turin thin ur takin achuakang tin tuipui le tlang thiang hlim ro pui takin kara chuan alal puan in chu hunganga ma se atom na athleng ani anga tu main an pui lawang bung som pani na hun to phun tin chumi huna chuan imi pui fa te tran thin tu ho turo pui tak mi ka ela chu dinganga tin boina hun nam om tira ta chumi hun thleng pol om ngai lo chu lo omang tin chumi huna chuan mi te chu chan chu in an omang mitin le khabua ming chuanga piang te chu tin an zinga tam tak lewai vutamu hil to te chu an lo thang haranga then khat chu chatuan nun a then khat za na le chatuan mu sitom na a tin afinga te chu van eng angin an eng anga mitam tak felna hoikir tir tu te chu rc angin kum khot lai tluanin an eng ang ma se o daniel thu chu thupla le khabu chu char hlat ro top na hun thlengin mitam tak an tlan velanga hriat na te apung don ani ati a tin ke daniel chuan khan ena angai te midang pahni an lo dinga pakhat chu lui kam ko helama adang chu lui kam ko le lama tin tuine mo mi puan zai si na in thuam lui pui tui chunga om hne na chuan heng thil mak top na hi engchen nge ni ang atia tin mi puan zai si na in thuam lui pui tui chunga om chuan
akut ding lam le akut vei lam van lama phar chuakin hun khat le hun te le hun chan ve chung ani ang mi thianghlim te thil ti theina chu an ti ke som zo huna heng thil zong zong hi akinang tia nung kum khuwa achalin chia acham ka hria hriat chu ka hria angai na ero chu ka hrelo ti chuan ke chuan o kalalpa heng thil top na hi enge ni ang ka ti a tin ani chuan Daniel kalmairo thu chu thup le char tlat ani ta e top na hun thlengin mitam tak chu anin ti thianghlimin anin ti waranga an lo tha ang ma se mi suak sual te chuan sual takin an ti anga mi suak sual tu ma in angai nan hrelo wanga mi fing te ro chuan angai nan hria ang tin halral thil hlan om fo te lak bo ani a triau na ten om din tir ani hun atang chuan ni sang khat le zani le somkwa ani ang ngak ram rama ni sang khat le zathum le somthum le panga thleng zo chu a enga thole ma se nang chu top na thleng chuan kalro ni te top na chuan i cholanga i chan to ka chuan i omang ati a lalpan athu thianghlim malsom non le ro se